Serchhip District Boxing Hall kan oma Serchhip District hian boxing hi alar kop maya he boxing infiamnaa hi Serchhip boxer tam takten lothin na nein ring chunga hian sung le min thate anu next week asato ani ke hi kaplong ralte Serchhip District Boxing Association na General Secretary nilai kania Serchhip District Boxing Association hi kumsang ni khan loading tana kan roi thuma sa te kai ruaina azara hi tun thlengin Serchhip District Boxing Association chu nung takin kan lakal chhowe nia hei tuna hian Serchhip District Boxing Association 10 district huap district level championship kan han buatsaih boxer somriat don mi somsari chuang boxer kan fuan khom vea kan lom khop maya boxer po an tanga thane man ngaya championship a hian soita kan khan boxer somsari chuang mi somriat don kan tel theiania exhibition bout hi bout khat kan nei boka chuan vanlai phai tangte chingchi patrangte thenzolte sial haute chiatlang te keitrumte chingchip te le khosang sang atangin boxer kan fuan kho mania Serchhip District Boxing Association te ne thei top kan suwa kan boxer te pon man son lein kan thria vanal rin ngeti notice mai pon lo e zone championship kan nei zota ka khan vanal rin ngetin gold medal aron nek chuaka kan lom khop maya Serchhip pa po ro pui takin bazar tu ala kan lo mo kan nia Serchhip District Boxing Association hruaitute kan lom hle ani tichuan tuna hian national junior girls an khel an kal le meka an boxer lang ngai omi telve boka tin a district angzong chuan he championship a hian boxer mi paruk vel lai kan tho chuak theya kan lom hle bokani ke hi ar vanal peka Serchhip District Boxing Association Vice President nilai kania hey Serchhip District Boxing Association hi kum sang ni July ni som panga a din ania chuta tang chuan mei mit lowin he association hi alakal chhowe zela ti chuan kan pha gang tok te in a minga hruaitute a boxer te mason na tur atan kan thei dan angin kong hrang in sumte dapin har sat na chi hrang te kan tok chowa ti chuan hlotin na po kan mu chho ve zel ani ti chuan hun alo kal zela Serchhip District Boxing Association in kan mamo boxing ring te kan han nei chowa ti chuan puhola kan bial tu MLA Chief Minister ni bok hmalakna in boxing ring te tuna kan mekna boxing hall te hi kan han nei chhota zela kan lom tak zet ani ti chuan misba hian kumtin hian championship state level hi voithum anei thina har satna big riau kan nei ani lo chuan heta hian kal lo kan nei ngai lo ni in kan ria kan tel kim theiviau hengpo hi lom na tham ni in kan reve ani state championship big te phei chuan tuna hian a zone in tumthum kan champion overall champion in tuna po hian champion lai kan nita ri ani boxer te hi state level angin Serchhip ti ming thatu mitam tak an om to national level kal kan in tir nual to boka Zoram ayo te po in ti chuan LPS pro fight kan ti ate north east ate Serchhip hi ti ming thatu abik takin abel lal omoya te po han soilang ta ila chung te chuan Serchhip hi anlo ti ming thato ani chu mai pi alama chuan Serchhip District Boxer te hian hlotlin na tam tak an mu to abigin sipaya te
sarkar na ate an luta enge mozat hi sarkar na lutin Assam Rifle ate Assam Regiment ate boxing awangin an lut to a alom om kan ti tak zet ani